Vawiinah Palm Sunday tum kau ni pualin sermon kan han sawi leh dawn nei a. Kan thupui tur hi kan hre tlang vek a, Lal Isua Lal a nihna a Jerusalem-a a luh chungchang kha a ni a. Amaherawhchu thupui atan kan thlan chhuah chu a ropuina hmutuin a tlawm lai hmel an hai tih hmangin Pathian thuchah an han sawi dawn a ni. Kan Bible chang inngahna he Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Zakaria. Bungkua, Changkua i lo chhiar ang. Aw Zion fanu nasa takin hlim la, Aw Jerusalem fanu au chhuak rawh. Ngai rawh i lal i hnenah lo kal e, mi fel a nia hnehtu a ni. Inngaitlawm takin sabengtung chungah a chuang a, sabengtung no chung ngeiah. Tih ni se dang i lo chhiar leh ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 21 chang khat atang hian lo chhiar ang. Tin, Jerusalem khua an thlen dawnin Bethpage khua Olive tlang chu an thlen chuan Isua'n zirtirte pahnih a tir a, an hnenah, In hmazawn khuaah sawn va kal ta ula, Sabengtung thlun a kianga no nen in hmu mai ang, phelh ula kha hnenah han kai rawh u. Tin, tu pawhin in hnenah eng pawn sawi chuan, Lalpan a duh a ni, in ti ang a, tin, ani chuan a rawn tir nghal mai ang, a ti a. Enteh, i lal chu thuhnuai rawlh takin Sabengtung chungah Sabengtung no chung ngei a chuangin i hnenah lo kal dawn e, Tiin Zion fanu chu hrilh rawh tia zawlnei ka a sawi kha a lo thlen theihna turin chung chu a lo awm ta a ni. Tichuan zirtirte chuan va kal a, Isua'n an hnena thu a pek ang ngei chuan an va ti a, sabengtung leh no chu an rawn kai a, a chungah chuan an puan ten phah a, ani chuan a chuan chhan ta a. Tin, mipui zinga tam zawkin kalkawngah te chuan an puan an phah a, Midangin thinga mi chhawl an sat a, kalkawng an phah bawk a. Tin, mipui a hma lama kalte leh a zuite chuan Davida fapa hnenah Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, chungnung berah khian Hosana tiin an au a. Tin, Jerusalem khua a lo luh chuan a khuain he mi hi tunge ni tiin an phu ta mur mur a. Tin, mipui ho chuan he mi hi zawlnei Isua, Galili rama Nazareth khua mi chu a ni, an ti a. Pakhat chiah i lo chhiar leh ang. Rom bung 11 chang sarih atanga chang riat. Engtin nge ni ta ang le? Israel mite chuan an zawn chu an hmu lo va, thlan te erawh chuan an hmu a, a dang zawng zawng te chu an chawlawl zo tawh a. Pathianin vawiin thlengin an hnenah mutthlukna thlarau a pe a, hmuh theih lohna mit te, hriat theih lohna beng te nen tih ziak ang khan a thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, hei vawinia hian I chatuan programme Lal i nihna Jerusalem-a i luhin a tum a goal te sawi tumin tunah hian kan inbuatsaih a ni a. Pathian thu tum ni lo zawkah Lalpa nasa takin a phulin a liamin a tui thei a, Pathianin a i tum dik tak hrefiah thei turin vawiin hian kan thlarau mit ti meng leh la, i lo kal chhan awmzia dik tak hria a, a changtu, a neitu kan nih theih nan he sermon ngaithlatu zawng zawng hi nangin malsawm ang che. Sawitu leh ngaithlatu ang khatin thlarauin min pawl ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le sawi tawn khan kan thupui tur chu a ropuina hmutuin a tlawm lai hmel an hai tih a ni dawn a. Hmasa berin Lal Isua Jerusalem-a a luh tur hi Bible-in a lo sawi lawk zawlnei ka a, Isaia te, zawlnei Zakaria te hmanga Lalpa ina a lo duan lawk a ni a. Jerusalema a luh ropui taka a luh hi Pathian mission complete na ni lova, Bible ina a tum zawlnei ka lo sawi chu ropui taka Jerusalema a luh leh sabengtung no chunga a chuan hian Kraws a entir rawk a ni. Isua thihna leh thawh nena thleng phakin zawlneiten an lo puang lawk a ni. Chu chu Bible ina a sawi lawk leh a lo puan lawk a a ni a. Pathian duan lawk ang zela Jerusalem-ah khan Lal Isua hi lut a ni tih hi kan rilrua lo hre hmasa ila a tha awm e. Tichuan, helai Jerusalem-a a luh chungchangah hian Lal a nihna angin a lut a, hei kan tawngkam tam berah chuan Lal anga a luh te kan han ti a. Chungah chuan Lal angin a lut a, Hosana tiin Lalpa hminga Lal lo kal chu fakin awm rawh se chungnung berah khian Hosana tia an au a kha. A ropui hmel khawp mai a, chuvang chuan sermon pawh sawi dawn ila, Lal a nihna angin i sawi mawi ang u tih pawh a sawi thei ang. Tin, ropui taka amah lo hmuh a tul zia ang pawn a sawi thei ang. Amaherawh chu Bible chhungina a tum tak kan sawi dawn chuan khatah khan a tawp mai si lo a ni. Chuvang chuan Bible ina a sawi tum ang takin vawinia hian sawi kan tum dawn a ni. Bible-in a sawi tum tak chu hei hi a ni a, Jerusalem-a a luh a ropui taka an lo lawm chhan a kha. A awmzia chu hei hi a ni, An ngaih ropui vang em em leh thlarauva lal a nihna an chian em avanga lawm an ni lo. A chhan chu Lazara kaihthawh an hria a, Lazara kaihthawh a ni tih an han hriat khan Messiah an lo beisei. Khawvel lalte anga ropui taka khawvel leilungah rawn inchhek ar bawm a, tichuanin Rom sipai anmahni awp bettute chunga thil mak ropui tak tak rawn lantir a, Judate Pathian a nihzia rawn lantir a, Judate kha anmahni awp bettu atanga leilungah hian chhan chhuah a, midang chungah an Messiah zarah hnam dang zawng zawng chungah anmahni pawh leng turah an inngai a. Lazara'n kai tho ta chiah kha ehe, kan Messiah kha a ni ngei e, a ropui ngei e, kan ti fuh dawn e, an ti a. Tichuan, Jerusalem-ah a rawn lut dawn tih an hriat vel leh tum kau nen an lo hmuak ta a. Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, an ti a, an au luih luih mai a ni. Ah, a ropui zawng a sawi theih pawh nia nga marawh suh, Bible han chik tak tak hi chuan helaia an au hi a ropui lem lo. A chhan chu hetia Hosana, Lalpa hming a lal lo kal chu an tih hi an thinlungah a lal tak tak lo tih a chian em em na chu anmahni hamthatna tur zawlneiten an lo sawi Messia khan leilungah hian midang chungah te len tir a, lar tir a, ropui tir tura an ngaih avangin lal angin an lo welcome mai mai a ni. A chhan chu he mite bawk hi Jerusalem kulh pawna an khenbeh a chil an chhak khan Khengbet rawh, khengbet rawh titute an ni leh a ni. Lal Isua hi Hosana titute hian an hrefiah lo reng reng tih hi vawiin kan sawi lan tum chu a ni a. Chuvang chuan kan ram pawh hian Hosana, Hosana kan tih chhan hi eng ber hi nge niang le tih te, Lalani kan tih chhan pawh hi kan duhthusam a rawn tih hlawhtlin avanga Lal anga lo pawm mai mai kan ni em? Kan duhthusam te, leilunga kan malsawm dawnna tur ang chi te, kan duhdan a thlen dik avang te a Lalani lo ti kan ni em? Anih chuan chil chhakna hmunah dawt a puhna hmun an thlen leh chiah khan mihring a hi engtin nge ka tih dawn Pilater an tih khan kheng bet rawh kheng bet rawh tia a au uar uar an tang leh si a, an lal a nihna kha an hre rei lo an hai hma khawp mai. Chu chu vawinia pawh hian Kan ram hian a mamawh hle in kan hria a, an hai hma hle a ni. Chu chu Bible in a min kawhhmuh chu Messiah a nih chhinchhiahna tur chu hei hi a ni. Thil mak ropui tak tak a rawn ti ang a ti miah lo va, Zawlei Zakaria hmangin Lalpan a lo puang lawk daih tawh a, chuta puan lawkah chuan Enteh i lal chu Thu inngaitlawm takin sabengtung chungah sabengtung no chung ngeia chuangin a lo kal dawn e tih Zion fanu chu hrilh rawh a ti. Zion fanu a ti chu Israel te kha a ni. In Messiah hi in rin ang ropuiin a lo kal dawn lo va nia, in lo hai ang e. Sabengtung sa zawng zawng a sa mawl ber. Khawvel lo Kaisara te angin sakawr tawlai lir ropuiah rangkachaka luan te ah a rawn chuang dawn lo. Sabengtung satlawm tak chunga chuang in hmuh chuan chu chu tlawmna leh ralna a khawvel chhandamtu tur Juda te lal tur a ni tih lo hria ang che tiin Zawlnei Zakaria hmangin Israel ho a hrilh mawlh mawlh a, mahse an hrethiam miah lo. Sabengtung rah turin an puan te an phah a, engvanga sabengtung chunga lo chuang nge a nih? An Messiah chhinchhiahna tur chu an ngaih a, a ropui leh lang lam a ropui lam ni lovin a ral leh a tlawm thei ang ber zawka kha an Messiah chhinchhiahna tur a ni tiin zawlei hmangin a lo hrilh mawlh mawlh a, mahse Israel te hian an hai tlat mai a ni. Lal a ni an tih chhan ber chu mitthi a kaihthawh vang kha a nia, Lazara. Mahse Kraws kawngah mitthi kaih tawh chu sawi loh, a kaihthawh mihringte zawkin an kheng bet a an sawi sa ta si a, kan lal a ni an ti duh tawh lo. Kheng bet rawm misual an chhe dawng a ni an ti ta ringawt mai a ni. Chu chu Vainia sawi lan kan tum lai tak chu a ni a. Lal Isua hi lal a ni kan tih chhana hi engvang nge? Isua lalna pawh kan puang tam. Kan duhthusam a lo thlenna tur leh tihlawhtling tur atan lal a ni tih hi chu kan pawm tlang khawp mai. Chutiang zel chuan kan eizawnna ah pawh a hlawhchham zawng ni lo, a ti hlawhtling tur atan chuan lal a nih kan pawm thlap mai a ni. Chumi kawngah chuan lal a ni tih hi tuman kan hai lo, a puan pawh kan puang nasa, kan hai lo tlang a ni. Amaherawh chu chutih rual chuan Isua lalna chu khawiah nge? Sabengtung chungah, sabengtung no chung ngeiah hmuhsit awm a ber a, hote hmanga Lalpa a awn inpuanna hi kan ngai hu thei tlat lo mai a. Ropui taka inpuan loh chuan Israel te ang chiah khan Engati nge Lalpa, ka tawngtai tam tehlul nen, ka dil hnem tehlul nen, lang lama a lalzia a lantirna ringawt kha Lali tia kan rinna tur a chu a lo ni ta tlat mai a. Kan duhthusam anga a thleng lo avangin Lalani tih kan pawm thei tawh lo. Chutih hunah chuan chuvang chuan Israel te pawh hi Rawmbung 11 chang sarihah chuan muthlawkna thlarau va pe a, hriat theih hmuh theih lohna tura mit te, hriat theih lohna tura beng te a tih ang khan vawinia pawh hian kan ram hian a la hai tlat mai a, Pathian inpuanna mawl te leh Hote anga kan ngaih hmuhsit awm leh tlawm taka rawn inpuanna hi vawiin hian a lalna a lantirna a ni tih kan ringin kan hre hlei thei lo. Ropui taka kan nunah, kan chhungkuaah, kan duhthusam, ka eizawnnaah, ka fateah, an zirnaah ka duhthusam ang thlap thlap a, ropui taka Lalpa a inpuan chiahin lal a ni kan ti thin. Amaherawhchu vawinia hian ropui taka inpuang lo, Sabengtung chungah tuma chuan duh lohna a rawn chuang a, Kraws thihna leh mualphona a rawn pan a, chutah Isua tlawmna leh ralna tak taka. Kan chhungnung lama lei lamah hlawhtlinna pakhat mah awm lo, amaherawhchu chhungnung lamah kan chhungah Lalpan thu a sawi a, min thlamuan a, kan hnenah a awm a, chuvang chuan ka Lal chu ka hnenah a awm a ni. Ka duhthusam thleng lo mahse ka Lal i ni tih hi vawinia hian Pathian inpuanna ropui tak Lal a ni kan tihna hmun tur zawk chu a ni. Lal a ni kan tihna hmun hi Kristian naupangah chuan Kristian naupang thlarau lam nun naupangah chuan a duhthusam a lo thlen te, a duhzawng tihhlawhtlin a nih te hian Isua chu Lal a ni tiin intithei takin a sawi thin a ni. A ropui lo a ni miah lo. Mahse Kristian puitlingah chuan a nunah khan Thuhnuai rawlh taka lo kal a nihna an hai ang hian kan nunah thuhnuai rawlh taka tlawm taka Lalpa inpuanna, thlamuanna, buaina chingfel chuang miah si lova kan chhunga Isua thlamuanna a inpuanna aia ropui hi a awm lo a ni. Testimony ropui ber chu A duhthusam a hlawhtlin avanga thil a sawi aiin a duhthusam zawng zawng an hlawhchham chung pawha a nun chhungril berah Isua a lalna zawka hi testimony ropui ber leh ngaihnawm a ni thin a ni. Chuvang chuan Juda te pawh hian engvangin nge an khen beh leh tak kan tih chuan an khen beh Khenbeh tura khengbet rawh, khengbet rawh tih an au leh theih chhan tih chuan Lal a nihna an pawmna chhana kha Lazara kaihthawh vang, an duhthusam ropui thil lo thlen avangin Lal a nih thu an puang a, an duh ang a thleng leh lo va, an Messiah chuan Rom sorkar lakah a chhan chhuak leh ta si lo va, Lal a ni an ti leh thei tawh lo va, khengbet rawh, khengbet rawh an ti leh ta a ni. Kristian tam ber chuan a duhthusam a thlen loh chuan Lalpa ka duhthusam thlentir duhna rilru ah hian Lal Isua ka nuna i lal berah chuan ka lawm a ni tih aiin an duhthusam a thlen loh chuan engati nge Lalpa min chhan lo hei leh chen i hnenah thu ka sawi tawh ka tawngtai tawh engmah reng reng hi hlawhtlin a awm lo an ti thin. Tawngtai hlawhchham ho hi chuan Judate ang chiahin Messiah hi an beisei a ni. Messiah hi an duhthusam rawn tihlawhtling turin Juda hovin Rom sawrkar awpbettu laka a leilung ruta rawn che tura an beisei avangin Lalani, Lalani, Hosana, Hosana an ti a. Amaherawh chu an duh anga chet lova Rom sipai in an man a an khen beh leh hnuah chuan Khen bet rawh, khen bet rawh an ti leh si ang chiah khan Ringtu tam ber chuan an duhthusam ang a lo thlen loh chuan engatinge ka tawngtai hnem tawh a, ka dil hnem tawh a, engatinge Lalpa hi tiin tawngtai te an bansan thin. Pathian hi an thinlungin a chhuahchhal thin. An ka chuan a chhuahchhal ngam lo. An thinlungin Pathian a chhuahchhal thin a ni. Engpawh ni se vawinia hian He Pathian inpuanna zeril tak mai hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Lal Isua i nunah a lal berna chu i duhthusam a hlawhtlinah ni lovin i duhthusam hlawhtling lo chung pawha vawinia hian ka lal i ni. Ka duhthusam tih hlawhtlinna duhna rilru aiin Lalpa, i thlamuanna hi ka tan a hlu. Isu ka nei che hi ka tan a tawk a ni. Ka lawm a ni tih thinlung i putna ngei hi vawinia hian Isua, Hosana, Lalpa hminga lal lo kal chu i tih tak tak theihna tur a ni. Isua lala an puanna khan Kraws a thleng pha lo. Isua khenbehna a thleng pha lo, Jerusalem kulh chhung chiah a thleng pha. Jerusalem kulh pawn chil chhak leh mualpho tarlanna Kraws an han thlen kha chuan a nunah a duhthusam, an duhthusam awm lo mahse, an nunah Isua hi Lal ber a ni tih hi an lo puang chhuak tawh a. Chuvang chuan an duhthusam tihhlawhtlin tir duhna rilru aiin Lal Isua thlamuanna an neih te, engmah nei lo mahse Isua ka nei a ni tih hi an thlamuanpui tawh a. Eitur neih an duhna thinlung aiin Isua nunah lal zawk. Paula chuan, Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh. Hausa awm dan ka thiam a re thei. Tlai leh pual rilṭam awm dan thuruk chu ka chhar chhuak tawh a ni. A tih awmzia kha Paula nunah hian Isua hi a lal tawh a ni. Rilṭam inti a lal tawh lo va. Chuvang chuan rethei inti a lal tawh lo va, eng lamah nei lo mahse a nunah Isua a lal tawh a ni. Kristian naupang tanga tak chuan an duhthusam a rawn chhang te, leilungah hlawhtlinna an hmuh te hian Isua ka nunah ka dah lal a, chuvang chuan chhanna ka hmu a ni te an ti thin. Mahse Kristian nun zeril ber chu chhanna hmu lo mai ila, Lal Isua ka nunah lal ber tawh a ni tih hi an nun a lo ni tawh zawk thin a ni. Chuvang chuan vawinia hian Israel te anga tum kau nia Jerusalem-ah Lazara kaihthawh hmuh avanga Lalpa hming a lal lo, kal chutia lal a ni lo tih dur dur ai chuan Kraws thlengin aw lal a ni, inkhen ve tura hi ka lal a ni. Chu ka lal chuan ka theihna leh chakna, ka mihrinna zawng zawng Krawsa a thihpui a, chu ka lal chuan ka hneh theih lo hi a hneh zo va, Ka chhungril zawng zawng hi a ngam zo a, chuvang chuan tauhna te, thinurna te, chapona zawng zawng hi kei hian ka hneh zo lo a, chu ka lal chuan Kraws-a thihpuia engkim chungah thuneitu a nih avangin tiin an nunah eitur an neih loh ni leh Fakna leh chawimawi lana an dawn loh ni ah pawh chawimawi an hmuh niin Israel lal a ni tiin an lam vak lo. Fakna an dawn niin e min lo chibai ve a, Isua lalzia hi an ti tawh ringawt lo. Hetiang ai chuan an ngawi tawh, an chawl thiam tawh. Fakna ri te, chawimawina ri te an tawmin an thlarau an thinlung a chawl tawh a. Tichuan, sawichhiatna leh hmuhsitna ri an tawm niin mihringa an chet ve dawn nia. Fakna leh chawimawina nei lo mah ila, Isua thlamuan nei ka chhungah a lal tawh a, Krista hi ka lal a ni, an lo ni tawh thin a ni. Chuvang chuan vawinia hian Isua hian eng ang takin nge kan nuna a lal? Hosana, Hosana tituten kheng ben rawh, kheng ben rawh tia an au leh ang mai ni lo khan i lal chu tunge a nih? Sabeng tum chunga chuang kha a ni. Mite chuan duh lohna a chuang kha a ni. Mite hriatpui loh ropui tia han sawi chhuah tham ni si lo. Mahse kan nun chhungrila Lalpa inpuanna hi a lalzia lantirna a lo ni reng mai a, mi ngaia ho tak kan nuna ho miah si lo. Heng te te kan nuna kan hmuh te, heng zawng zawng hi zan inah kan lo hai palh ang e. Ropui taka inpuan loh chuan Pathian ka hnenah inpuang lo i ti thin a. Ropui taka i duhthusam mai a a inlantir loh chuan Isua lalna a lang lo i ti thin. Mahse, vawinia hian pawimawh em em mai chu Lal Isua lalna chu eng angin nge lo lan tak thuhnuai rawlh takin a rawn lang ta a ni. Mite hriat tham lovin a enkawl che a, i phu lovin a kaihruai che a, miten ropui ti lo mahse thlamuan che a. Chutiang zel chuan chawimawi leh chawisanin leilung dan a awm lo mah la, thihna hlim kawrah pawh kutin a chelh che a, ṭahna turah a tinui che a, hlimna thuruk a pe che a, chutah chuan i lal chu a awm tawih chhungah ropui taka i hmuh a hlawhtlinna lo lang kher hi a lalna a lamtir la a ni ngai lo tih hi he vawiin hian kan sawi lang duh a. A lalna a lamtir dan chu Jerusalem-ah khan thuhnuai rawlh takin sabeng tung chungah zawk a ni. A lalna chu hote anga kan ngaih hmangin a rawn lantir dawn. Vawinia hian i thlarau a veng, i rilru i taksa a enkawl, chung zawng zawng chu i hriat phak lovin i mut hlanin a veng che. Chutiang zel chuan i ngaihtuah miah loh lai pawn a veng che a, chu chu i lal a ni tawh a thuhnuai rawlh takin chu lal chu a lo kal tawh a ni. Chuvang chuan he lal hi a tlawm hle mai a. He rilru Krista Isua awm pawm bawk kha nangmah ni awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlel hlei thei ruat lova, mihring te anga lo piangin bawi anga insiam a, amah leh amah intitlawm ta zawk a, Kraws a thihna ngei chu Lal zawng zawnga lal tlawm ber a nihna hi hai palh a va awl tak em! I ngaihsan em em ni hran lo mahsela, i ngaihsan loh piah lamah Lalpan a lo chelh che a, a lo enkawl che a, chuvang chuan tlawm takin i hnenah khan a awm mek a ni. Chuvang chuan i lo inthlahrung palh ang e. Chuvang chuan Pathian hi a tlawm lutuk a, kan hrethiam lo a ni. Kei a tlawm lutuk hi a mak ka ti a, nangmah zawk hi i inthlahrung vak zel a, a tlawm lutuk a bawi anga insiam a, amah lem a intitlawm a, kan biak tlem te hian i inthlahrung daih a, Isua zawk hi kei lo inthlahrung hian ka ring thin. Nangmah i khua har aiin amah khua har zawk min biak chak in ngai tlawm tak tlawm taka lo awm min be buan buan ngai lo va, kan biak te min nghak a chang chuan chuvang chuan vawinia hian he thuhnuai rawlh taka lo kal a hi A lo ni ka lal chu. Isua i lal a nih dana chu hei hi a ni. Tlawm tak mite zinga ropui taka va sawi hluai tham ni si lova, i hnena a inpuanna hi lal a nihna i hnena a lo luhna chu ni zawk a ni. Lalpa rawn lal rawh inti vak a, Rawn lal vak dan kha awm chuang lo reng reng a, tlawm taka sabeng tung chunga rana zawnga zan a ber sa tlawm tak chunga vawinia hian i biak turin a lo nghak zawk che a, i hnena i biak lovin a inthlahrung a, chutiang ang chuan i chhungah hian tlawm takin a nung a ni. I ang sawn pawn a veng che a, i phakhar sawn pawn a enkawl che a, tlawm takin a lo lut sia, i hai zawk a ni. Dawt i sawi pawhin a phatsan chuang lo che a, a tlawm em mai a, Israel ten an hai ang chiah hian Thuhnuai rawlh takin sabeng tung chungah a lo chuang e a tih chhan hi Kraws-ah inbeisengin a rawn kal dawn lo, tlawm tak mihringte chil chhak turin a rawn kal dawn. Chu chu i hmuh hunah chuan misual a ni lo, i lal a ni tih i lo hria ang che, tiin zawlnei ka a lo sawi a. Chutiang chiah chuan vawinia hian Isua i hnenah a awm lal chu tih i hriatfiah theihna turin vawinia hian a pawimawh lai taka chu. I tihtauhsan chung pawhin, khawvel thila i tlan chung pawhin tlawm takin a lo nghak che. Jerusalem i nunah hian a rawn lut tlawm lutuk hi hria la i harh zawk ang. Ropui deuha luh tir vak i tum zel a, ropui deuhin luh a tum lo. Tlawm takin a lut an lo chei ropui zawk a nih kha. Ropui deuha lut duh tak tak ni se Jerusalem-ah hian Isua hi A hun laia Rom sorkar milian leh lalten an hman thin sakawr tawlai lir man to berah chuan ang. Mahse, tumahin an chuan duh loh sabengtung tlawm tak chungah a rawn chuang a, tlawm takin an chhungah luh a tum tih hi an hre thei lo. Ropui taka luh tir an tum a, an buai a ni. Tlawm takin kan hnenah hian Isua a lo kal a, kan hai zawk a ni tih hi vawinia hian han sawi lan ka duh a ni. Chuvang chuan mi sawi lo ang te pawh ni mai thei, amaherawhchu Bible zirtir a niin ka hre tlat a. Zawlnei ka ah Zakaria hnenah i lal chu tlawm takin thu hnuai rawlh takin amah kha lal a ni ta sawh hrim hrim. Lal deuhin a rawn kal dawn a ti lo, lal kha tlawm takin a lo kal dawn. Lal kha ropui deuhin a lo kal dawn a ti lo, thu hnuai rawlh takin a lo kal dawn a ti. Chuvang chuan Lazara thawh leh hmututen an Messiah nia an hriat avangin ropui deuhin an lo cheibawl zawk a ni. Chuvang chuan ropui deuhin cheibawl zel an tum a, An rin ai a lo tlawm ta zel sia, misual thihna hmun kraws a pan ta sia, chil chhakna hmun a pan ta sia, an hai ta a ni. Keimah nun ngeiah pawh hian tlawm taka a awmna ai chuan mite ngaia min sawisan, mite ngaia min tih ropui ka beisei tlat thin. Lalpan kil khata tlawm taka a lo dahna che hi i nuna a lalna a ni zawk zel ang. Chu chu Pathian thuin a min kawh hmuh chu a ni. Chutiang pawh chuan vawinia hian Isua lal ber a ni a. A ropuina hmutuin a tlawmlai hmel an hai ang khan Vuinia chuan he lal hi i hai tawh lo ang u. Tlawm takin i fa edik hmangin Lalpan a au che. A lal a ni reng tawh. A tlawm avang khan lal a ni lo a ni lo. An khen ve avang khan lal a ni lo a ni chuang lo. Lal kha i ropuina leh ka ropuina turin an khen reng zawk a ni. Chuvang chuan vawinia hian tlawm taka a rawn kal avang hian lal a ni lo a ni chuang lo. In eizawnna tluang lo hmang tein a lalna a rawn lantir tlawm takin vawinia hian mite hmuhsit tura Lalpan a chhia che a rawn phal pawh kha tlawm takin i hnenah a rawn kal lo hai suh, lo hai reng reng suh tih hi vawinia kan sawi lan deuh chu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.